Bradford City Fire Disaster me ni som pakhat sang kha jwa som riat panga a thil thleng ani Bradford khelmuala chuan Bradford City le Lincoln City 10 Football League 3rd Division an khela N2 mi puite film khur lo chuan an thutna hnung lama an secret juk bung chu an pai tamaya an thutna chu kum som ni la ya upato in hanga sak ane wangin akangkai ta ane half time chol man ma a minute nga vel ala om lain putar kum som sari pasari mi thutna atang chuan mei khu alo chuak ta phut maya match referee don so chuan in khel ati top hala minute thum chung lekin stadium chunga chuan mei al le mei khu chuan mun alwa ngal vekani mi pui in nek boina na sataka wangin mi som nga parkula yin nun na an chan ani the second Earbrook disaster Ranger versus Celtic in khel chu boruak atang hle maya ma se goal ero alu lo minute somriat pakua thleng chuan 0-0 alani a last minute a tak mai chuan Celtic tan Colin Stein chuan goal aron thun tal hau mai le Celtic fans te lim dan tur le Ranger fans te rilrun at dan tur chu hriat thiam pha ka ni lo Rangers tan base abo to a fans tin urte po khelmol chu asanin an hota sung mai chuta mi pui sahok thin rim chuan N2 mi pui dai dan na berial anti chia a kailon von chan anti mai stairway number som pathum na chu anti cheboka boina da men lo achuak juita a mi sombruk paruk lain anti pha a mi zan hi chuang an thiam pha bok ani the Luzhniki disaster Russian ko pui Moscow a om Luzhniki stadium tunma chuan Lenin stadium ti ming aputhin October ni som ni sang hajwa somret pani a chuan FC Spartak Moscow versus HFC Harlem 10 UEFA Cup an khela hun pa ngai in khela chuan FC Spartak Moscow chuan 1-0 in ma an hruai meka hun pa ngai a zo to wangin Harlem fans te chuan base om to lo ti ria in khelmual an chua santa a injury time ani a FC Spartak Moscow chuan an changna nim nget turin Sergei Vetsov chuan goal athun le ta ani hemi tuma in khela hian fans te chuan tur exit chu mun khata chau siam ani a Sergei Snedzov changna nim nge na goal athun zo nu chuan stadium chu asan to mi pui then khat chu ron let le an tum ta a entry le exit mun khata chau om wangin an boi ta nuai mai official takin thi zat an puang theilawa mi somruk paruk aya tam an thi a mi zathum somli velin hliam an tuar bokani Puerta 12 tragedy he chhiatna thleng po hi achunga kan soitak ang deuh tho hi ani a River Plate versus Boca Junior anin khela mi puipung khom chuan exit nilawa chu an tuma wangin an boi pha ta ni River Plate le Boca Junior hi club in hal tak an ni ti kan hre thi no be hemi tuma in khel N2 then khat soidan chuan Boca Junior fans te hian River Plate flag an hala mi pui omna an vom darwak ni in an soya River Plate fans thin rim chuan Boca Junior ho omna lama an pheya an boi pha ni in an soi boka a he cheng tu de soidana chuan police te khan an ti turan ti lawani an ti River Plate ex-president William Kenapo in police na tho dan adem hle mi somsari pakhat lain nunna an chan pha ani hemi tuma thil thleng hi kumthum chung investigation an ti po in mo phur tu ber an chui chuak theilo ani Port Said Stadium disaster Egypt mi puite ro thapzia le an thin rim to chuan hriam hrei eng chi po lek an hre lo ti kan hre che ome Al Marsi versus Al Ali in khel ani a heta hian Al Marsi chu 3-0 in an chaka Al Marsi en Al Ali hi club in melma in hal tak le tunma po a lo in ti boy photo thin an ni Al Masri fans sapatal chuan Al Ali fans so chu deu so takin an beya chemte bottle ruak le hriam hrei dang ten fans baga an player te thlengin an khoi ani hemi tuma hian mi somsari pakua in an thi pha a mi sang khat chuang an hliam bok
The Guatemala disaster. Guatemala versus Costa Rica 10 World Cup qualifying an khela. CNN in a report danin hemitum hian fake ticket shal treu ani a. Mipui singli sanga len na a. Mipui sing rukzet an pung khomani. CNN chuan amo phurtu berchu FIFA ani ti in adem hle a. Cricket shal chung changa an film khur lo thu an tar lang bok. He chian na hi mipui in nek boy avanga thleng ani a. Prosecutor lartak Victor Hago Perez chuan mi somriat pathum aya tlem lo an thi ni in asaya. Fire department chuan mi som sari pariat an thi ti in a report ve thung. Report chen khada chuan mi somriat paliti ani bok. The Kathmandu disaster. Hei hi kan thenom ram Nepal a thil thleng ani. Nepal versus Bangladesh in khel ani a. In khel laklo la in thlipui le ruwa pui aron sur hum mai le. Vur tlang lian pui atla boka. En tu mi pui pung khom. Mi sing thum chuang te chu hlavin an tlan chia a. Exit pariat oma. Ma se pakhat chau a in hona wangin an in nek boy ta ni. He chhiatna hian police officer pahnih po in nun na an chana. Mithi zong hi som kwa pathum ni in report then khata chuan an tar lang. The Hillsborough disaster. Hei hi chu EPL entry te chuan kan hrefu ome. A big takin Liverpool fans te chuan kan hre jiang khopang. Hillsborough disaster hi April ni som panga sang hajwa somriat pakwa a. Hillsborough stadium a Liverpool Nottingham Forest in FA Cup semi-final an khel tuma mipui in nek boya wanga chhiatna ra thlak tak lo thleng ani a. Amuna hian mi som kwa paruk an thi ba ka. Mi za sari somruk paru zetin hliam an tuar ani. An vai hian Liverpool fans deuh vek an ni bok. He chhiatna ra thlak tak lo thleng hi football khawvela British record ani a. One of the worst ever international football accident in an soi thin bok. He semi-final in khel hi Tlaidar thum a chantura ruaman ani a. Police te chuan Nottingham Forest fans te chu Spian Cop en 21,000 capacity side lama turin an ruamana. Fans nga jok Liverpool fans te chu Lepping Lane en 14,600 capacity lama tura ruaman ani. Police te tutluk na diglo takle. A fans nga jok seat an petlem jok chu Liverpool fans te chu an lung oi talova. Nottingham Forest fans tenen in kalpo luayin buaina alo chuak ta ani. Mipui sa hok thimrim chuan fencing ti chia in tunnel chunga an lut ta huaya. Chunna tura an ruaman terrace in atuar talova. Achim tarum mai ani. He chen rap thlak tak thleng hi khawvela football club tamjok te chuan poi an ti in Liverpool football club an tuar pui tak zeta. Liverpool melmalhun Everton meupon atur pui thu athon ani. The Ghana disaster. Accra Heart of Oak versus Asante Kotoko 10 Premier League EPL nilo an khela. Mipui sa hong na salutuk chuan stadium chunga thut na si tam tak an thlon awangin police chuan tear gas an khap chuaka. Mipui sing sari zet pung khom mang ang chuan chua na zonga anin nek boy pha tawak mai ani. Mita mutu then khate soi dan chuan police te che dan chu a thlak an ti thu an soi. Heti hun lai hian chua na zong chu pakhat ma hon ani lo thu an soi bok. He boy na in chan lai vel hian Accra Heart of Oak hian 2-1 in ma an hruai mek ani. Mi za somni paruk zetin nun na an chana. Mipui tam takin hliam an tuar bok. The National Stadium disaster. Football wanga khawvel history a chenra thlak ber lani mek. Kumsang hajukwa somruk pali a Peru a thil thleng hi toite in I han bi chiang ve te ang. Amero chu he chena thlen dan kim chang tak hi soi the anom haulo hi thil mak tak pakhat chu ani ve rim. Kumsang hajukwa somruk pali ani a. Mizoram boy ma deuh kha ni. Peru versus Argentina chuan Olympic qualifying match an khela. Hemi teram pani hi South America lam chuak ve ve. Ma ko sang atang to aram in halle. In ti boy chho at reng an ni. In khel an tran ma hawa boruak so sang hal at kha an renga. Chuta in khel an tran chia. Minute ni aral ti in
Peru lamin goal an thun tamai le Peru fans la chu lima lom in an sapatal ta chiam mai le ma se in khel thunun tu referee in goal a apom tlat lo Peruvian ho lim na le lom na chu thin urna aron in le ta thonga in khela buaya mipui an boi chun zom mipui in stadium chunga bungruate an ti chat the apiang an ti chia a an thunna an thlona stadium chunga dar thalang te an vom ke ta chuaya chuta police lamin an ti turan ti veta tear gas an kap chuaka mipui then khat field chunga an tlan lut boka an boi ta nuai mai ani he chenna wang hian mihring zathum som pariat zetin nunna an chana mi zanga chuangin hliam an tuar bokani he Peru chhiatna hi the 100 greatest disaster of all time ti bu a potel aning he